tuna hian on thil sei tur chu YouTube a lar dan ani YouTube a lar do chuan step masabera chuan computer imamoa chuan chuan en camera po poilo phone camera po quality vel chu boina om lo du ni mai chuan step number 3 chuan YouTuber dang tuma izana ilan thil tur ni lo chuan step 4 chuan engma talent vak ne ngai lo chuan tuna kan tana ama sabera chuan computer ri on anga Google Chrome I download ang Google Chrome chuan I lut anga Google Chrome chuan I lut anga YouTube itang halang YouTube channel isiam hal anga chuan YouTube channel minga chuan react bikha idu ren tel kha a thazo ka idu chuan tel lo the thawa ti chuan video en hlo deu I download anga chumi I video download chu I react like ha I camera chuan I record anga chuan I record zo vela I Google Chrome I lut anga YouTube I lut ngalanga upload khan I netanga chuan I thil record zo chia kha I upload ang chuan uploading ti nga uploading ti zo hnu khan save change I tianga ti chuan ti chuan I upload zo nga ti chuan a zo ni mai tiang zong ka YouTube la mat dan chu ani video thai ti nge garinga no subscribe lo ten lo subscribe la lo like la in lo share bok don ye in the vine mang tha mai ule